Darkhua lo ri dawn ta, tukinah hei ka nau Lalramluahmawi te inah zing chaw ka ei a, ka tupa Lalduhawman ka ka e zo chiah kha kut ka sil dawn kha, a pu chaw a ei theih ei rawh min ti a, chaw ka ei a, thleng erawh chu ka sil a, Ramluahmawi pasala nu leh pa te inah ka lut hmasa ber a, luhman pawh a awm khawp mai a. Pu Tluanga nupuiin hair oil 35 man min dawr a 30 in ka pe a, a sikhenna chuan Pu Ruali tinah hian ka lut leh a, ka nau enkawlin cheng 20 man min dawr a, in hnuaiah khuan khu mipa pa ve tak mai a awm a, U Ruali vanga hre chawp ni mah ila luhkha lang tlat mai a, ka lut fuh chai. Char char ka ti khawp mai a, an nula in toothpaste min dawr a, an an mikhual nu in min dawr bawk a, tin nu ber khuan in toothbrush sawmngamat min dawr bawk a, hei pastor quarter ah hian kal leh lawk te ka tum a ni a, chumi zawh chuan U Robert-a te in lamah kal ka tum chu a ni a, Lalpa min dawr tu te chungah ka lawm hle mai. Malsawmna tam takin an zavai lo tur ang che. Vawiin leh zirlai naupangte leh zirtir chu awmpui la. Naupangte pawn nangmah thianna nei chunga lehkha te an zir a, an thiamna te nangmah tana an ti a, ai upa nu leh pa, pi leh pu zirtirtute thunawi theih nan te leh zirtirtute pawn naupang lehkha thiamna mai duh tawk lo a, thlarau lamah naupangte enkawl theih nan buatsaih la. Sumdawng te, dawrkai te pawh chan tawkah lungawi thiamna pena duhamna tha lo lakah hum la. Tin, kut hnathawk te pawh, cement uak khawihtu te pawh, tlak sual, hum sual, kai sual lakah te hum la. An hna rinawm takin thawh tir la. An hlawh te pawh an hlawh lak ni la la an pek an bat ral sak lohna tur an tan a dik sak a ni. Damdawiin a damlo zawng zawng te pawh taksa rilru thlarau ah damna pe la. Doctor te nau te hmangaihna thinlung chu damlo te inkhawih theih nan tanpui la. Office kal tur te bank a thawk tur te pawh i rilruk lakah te ziah sual lakah te hmun ah rinawm takin thawh tir la. Thawhna khalhtu te motor khalhtu te pawh na rinawm pui la. Ruali pawh a zirna hmunah na rinawm te kai huai la. Amaherawhchu hei ka in KM nga lek a a rawn awm thei lo a rawn min rawn tlawh thei lo erawh chu pawi ka ti. Hei Pu Khara leh Tlangval Vanlalpianga pawh an tum angin a thil hi a awm lo va dawt an sawi an sawi a, Pianga pawh vawi khat chu hetian a rawn sawi a, Mutna awm dawn em ni a rawn tih khan khum pathum ka nei, blanket pahnih ka nei, rizai panga ka nei, lukham pariat lai ka nei ka ti a. Pu Khara rawh chuanin hun kan la nei lo a tia Good Friday hma te chuan rawn ti ula ka tih khan aw chu an ti, mahse ni pawh hei an ka te hi a kaw ve a, an sawi ang hian thil a awm lo pawi ka ti hle mai. Mahse VL-a hian mi ka an duh lo chung chung chu ka ina kal tur hian ka sawm reng reng lo. Duh pawh ka hnen a lo kal chu ka hnawt chhuak lo ang i ti mai ni. Mi duh lo chung chung ka va sawm ka va sawm khan ka mawng ka hlim mai mai ka chawh mai mai. Ka thiante ah mi tam tak chu an rawn kal tho. Ka vui lo ve. Amaherawh chu U Rualia chuan ka vui ve a ni. A duhnaah chuan Burma ah te chuan a zin a zin tho. Khuti lai rang va mual KM nga or KM sarih leka VL a in a rawn hmu thei lo erawh hi chu pawi hle mai. Dawt min hrilhtu hi an va tam tak em. Kei chu ka tih lo tur hi ka ka sawi ka sawi lo. Ka chiang lo a nih chuan ka chiang lo ka ti mai. A ngeh miin a ka riah khawn VL a ka riah mikhual in nei em ka ti an tih ka ti phawt a. Kan nei an tih chuan ka a chuti a nih chuan ngawi rawh ka rawn ka rawn thleng lo vei ang ka tia. An nei lo leh chaw min lo chhung hlep ru aw ka tia aw an tia. Ka ei mai kei chu mi pangngai lo hmel ka put ai ka pangngai a. Hei hmanni a pi nghak i pawn dawt mi hrilh ve tho a khaw zawn a mi in rial zan khat ka rawn riak ang a ti a rawn riak leh lo va amaherawh chu i thil thil leina tur tiin cheng sawmnga chu min pe ve a ni mai engpawh ni se hei chung try sei duah na chi pawh a ni tawh lo va vawiin leh ka thil tihna tur kawng tin reng min hruai tur che in leh malsawma te te a pasal Josefa te apostle te leh a vantirhkoh zawng zawng te min veng leh turin Lalpa Isua hming in kan hrilh che Amen. Chibai Mari khawngaihna khat Lalpa chu hnen a awm. Hmeichhia zawng malsawm i ni a, i ril a rah Isua chu malsawm a ni. Mari Thianghlim Pathian Nu, keini misualte min tawngtai sak ang che. Tunah leh kan thih hun darah pawh Amen. Aw Isu, kan sualte min ngaidam ang che. Hremhmun mai lo ta min chhanhim la. I zahngaihna ngai em em tute Thlarau chuan a hruai ang che. Ropuina chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hian awm rawh se. A ti ram tunah leh chhuanin. Amen. Lalpa kan chungah zah ngai ang che, i zahngaihna chu kan tan a hlu si a. Ringtu kal ta te Thlarau chu Pathian zahngaihna zarah thlawmruang takin chawl rawh se. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin. Amen.